ka o hi eladik lo khop maya ka hritlang kan chol rei lutuk donin ka hre boxia min lo hre thiam sham mai niang chu Sudden the Marshal of Lawless Chen riat na chapter 18 niang mo chung chu banker potara chanchin ria chen tum chuan Sudden a chuna beizui zela ma seng ma ria thara nei ri lo tlai khatero chu Sudden office a potara jok chu lo leng tlat maya Sudden a chuan thutna lo ko mu thuaya potara chuan pona tanga lang theilo lai kher chu thutnan thlangani ti chu hre thiam ngala tin potara kut chu a khur deuh dar ti Sudden a chuan a mu mai lova potara chuan Marshal I huat thu ni lo sham te se he khoi lo om tira tang khan kalo en thlaru deuh reng chea ringam tur chi inin ka hretlata chutiang chu nia ka hriat che wangin ikuta thil poimo tak mai da katum ta ni a han ti a aip te tang chuan envelope sei tak mai hon theilo tura char hi a han phor choka hei hi enkol turin ka du chea thukru bo deila ati a ka thi ma chuan a chunga thu in jek hi chiar lo turin in tiam bokla ka duani envelope chunga thu in jek hi mi pakhat tan chawa poimo a chumi chuan he lekha hi ati chiat theidon pho chuan engma ti hre anei don haulo he lekha hi equal ti hriat vai chuan team haulovin a thaddu ngal mayang che he lekha hi ka zia wangot point ke po hi thimai theidin muna ka dingani heng thu ka hrila wang che hian he lekha min kol sakpo hi in nialani mai thei ma se hril che hi ba in ka in hretlatani atita a athu soi zong po chuan a o chu a khur dot dota reilo te ngai tu hnuin Sudden a chuan ole ka lo kol sakang che mishing ti nat phak lawa iom malo chuan he envelope hi tu manan mulawang athiveta a potara chuan thildang engma ka hril thei to lo che ti paina dinga Marshal chu chibaya buka min pui dona wangin ichunga kalom tak zetani atia achuak ta a potara chuan hu chuan Sudden a chuan envelope chu a han en china apona tang chuan engma hre thei bok si lawa ti chuan sarangin atuama akhum noi leya chuan aphum tangal Andy Bordona chu phur deuh main Lawless khuwa chuan avakala Bengkota Marshal deputy le Ravena te pathum lo ding chu ava hmuwa sakora tangina chuk thuaya Marshal chu ava beluama ma se Ravena aen dan chu adanglam thar hle a Sudden a chuan tuntum chu iwa hlotling tamo Andy alo ti a Andy a chuan tereng mai buaina engma kan tok mi lo shalpo kan shal thakhup mai tuna hian dollar sing thum karon kenga currents min pekile turin potaran hena ka kaldona ni atia Sudden a chuan alom omna sani chu wai tuge man ho takalo tlan chu le ati zui zata khochak lam ko thlera tang hian tolai lir pakhati chak deuh main kho chunga chuan alo tlan luta akhal tu chuan tolai lir nuk tu sakor chu tlan chak turin ala fui sau sawa Andy a chuan ekhai Ruben sarelani so engwanga man mote chiam nge moni le atia tolai lirin Sudden ate omna lo thlen chuan Ruben a chuan ati dinga man mo deuh maina thutna tang chuan a zuang thla a Sudden a hena chuan Marshal Tonian rubo dai mai nimin khan sakora chuang in a kal chuaka alo ki le ta silawa ama zong turin ka hote ka tir chuaka tugin zinga sakor chuan wa hmuwa a sakor chu tu te nemo an lo ka phluma Tonia chu an va mo zo ta chuang lawa kanau te ho chuan an la zong zui zelani lo hril tur chein ka lo tlan tangat ngatani moraga khana rubo nge yani karing atia Andy chuan moraga khan Tonia chu alo khoi vai ni zongina chak lo na sang chu Marshal sakor le silai ngai tu ngalang Mexican ram zong zong fan chua vek angai Mexican ram zong zong fan chua vek ngai don ma se moraga chu ka man tho thawang atia chu tiang thun soilai chuan Sudden a chuan Ravena chu alo mit mei ro renga moraga mingan soirik lai khan Ravena chu athin rim hle ni na lang thin urdeu main Marshal lam chu hoya Marshal Tonia rutu chu moraga ni phot chuan vaman nge yang che sumi sen tamle thil lang engma ngai tu su local ve ngei po ka duwa ma se silai ka mang thiam silawa nok sak lek kani jok dona
kalau kal ve lo mai nge kan mi bol hlo pa chu va that ngei la tonia chu him takin ron roi hong che loman chu i phut zat zat ani mai i shem a han ti a ravena chuan a ril ru tak tak a soi ti chu hai ruala ni lawa tonia an ru bo chu poeti tak zet ani chu chu sadena chuan a hre thiam mai a ma se eng wanga poiti em nge ani ero a hre thiam phak lo ni ravena hna chuan tonia chu kan va mu ki le nge yang sadena chuan ati a Andy hna chuan potara hna chuan i thil ti tur chu va ti thuai ro ati a ma se Andy chuan chu zong aman mo thlak lo ve ma se ka poisa I potara ka vokol tir photange tonia ati a soizom le talawin benglam panin atlan ta thuai ravena chuan Andy kal tur chu it sik mel takin lo en renga ravena Andy huan na chan ompo chu sadena chuan a rin na nei ngal maya ma se chu tiang lam chu ngai tu thui man lo ni benka poisa dalu zo vele Andy chu lo chuak le thuaya a haute som khom turin box b lampanin atlan le tangala an vai chuan dobole saran sa in mukhom turin a in tiam hloma ti chuan sadena le petele Indian te po chu doboles lampan chuan an chuak ve ta a saden chuan lawless khomi tuma a hruai du lo ni an hena po chuan riubena le Andy te ti tur chiania midang kan mamolo ati tlata sadena te kal tur chu ravena chuan MARSHAL ka thu soi kha hrerengang che kan greaser mi sual chu nang ma nge ni that du lo ni poin I Indian khoi kha tha ti rang che ti in han cha zui shama sadena te pathumin dobole san wathlen lai chuan mi pakhat sang tak mai le cherang reng takin alo nga kha ama chu doboles foreman renton ani a sadena te pathuma mu vele MARSHAL I local thei chu kalom tak zet mai kan thil to hian ril ruati ha viawani so I pa in thil omdan kan soi hodon nia alo ti a so I pa in an ti ta a renton a chuan soi turanga hle a hoten tonia chu an la zong zelani ti thu te po hrila tonia chu ramhla takan hruai dai torin thu te le anu chu chui mai tha ati thu te chu soya chutian thut khom lai chuan box b atangin Andy a rasti le midang pahni ten lo thleng ve ta boka darkar khataral main renton a chuan a hote chu khom kim veka kentur thil tul zong zong an buat sai fel nuin tonia chuan a sakor ruangan hmuna lampanin an chuak ta hloma chulai chu ran chachangin mail ruk vela hla ani a sakor ruangan charna hmunan vathlen chuan sadena chuan din na rot ta a black feeder hi mun kian photila thang ati a Indian pa chu a han mit meya Indian chu sakora tangina chuka sakor ruang omna hmun chu film khur deuh hian a vapan ta a chulai hmun vel reng reng chungun takina enzela Indian chuan sakor ruang chu voi ni a han hel kual phota ta chuan a omna pia yat somthum zeta hla nimbuk muna chuan a vakal ta a nimbukara chuan rei fe a han bilbowa alo chuak le a sadena hna chuan chulai hmuna chuan Mexican pali in rei tok takan nga kani meiche sakor chungchuang chuan Mexican palia muwa a sakor atlan tir ta a Mexican pakhatina zuya a sakor chu a kap thlua nula chuan man ta ni atia chimlam chu ko pain cholama son an kal sakor pakhat chunga mi pahni atia sadena chuan a soyang ngei chuani karing umjing hal vatila thang black feather kal le kan uma hi el diablo ni atia El Diablo minga han hriat ngot point Indian mit beng chu mu theina dang lama asakora zuang kaya ramri lampan chuan ma hruai ta a tonia rutu te chuan an hnu ma an thup lem lawa sakor niak lan theina laya an kalapiang in sakor pakhat niak chu a thu big zela Indian soyang khan sakor pakhat chuan mi pahnia phur nge ani ti sadena te ho chuan an hre thei maya reivak lawan kal hnuin India chuan anom na hmuna lu chuang nge ngai to ang a han ti a sadena po chuan ni e ravena kha athin rim ve lein ka hria makka tingot mai moraga nen hena in kom ngei lein ka hre sia a han ti a Andy chuan ravena ka ngai dan hi adang ta dai mai lung nur deuh hian a han ti a ama vek chuan gym enga nge moraga khai ka dar vek mai lo chule mana khan a han ti a sadena chuan keipo kain chhir ve tangota sin Andy mase black feather po hen labor ul tura nei ve thawa moraga omna chu azong chuak em emang alo ti a
ram cheng chetak luidung le tlangkar kong zim tak tak ate chuan Indian ho chuan an kal zela Indian chuan ma hroi zela an kalna kong zim em awangin achang chuan pakhat te a kalna chi chau a hi ani thina khothim don roya chuan Mexican mar lam lungpui to lot noya mei chemna nu ma an hule ta boka anom na tanga hlawak lawa Indian chuan savun kut kor wa chhar le ta a India tonia kut kor nge ni hi le kong di kan zo ti chu hria ta e kan la nang ching man mai the ni be sei tak hian han ti a Indian pairo chuan kalkong anom to lawang an chena hmuna kan muang alo ti nguta sadina chuan helain chu asan nei dar kar som pani lai ni toina lang zui zelila tha ang a han ti le a moraga chanchin mei chelaka sual ziate chu India chuan resi a moraga kuta tonia han om tur chu ngai to ina thinrim lutuk chu athole hap hap thina ma se tu na chuan ti thei engma aneri silawa khuwa alo thim to bok nen chol an rota a meiden chema santiria inda a chonei kham chon mutzayan rel da a atuk jing khowar vele lui chuan kana Indian pa bok chuan ma hruaya tlangkar le lui roma moraga te sul nu chu thui fe an chui nu in Indian chuan an nu chui lai chu pen sana ram nuai thing mun kara alu puita a India chuan moraga te kalna nuwa kal lovin kong dang kan zo don ani mo a fel chi done mani le alo ti a sadina chuan akalna lam hi kong chhejok lamponi mai thei ma se Indian hian a thil ti hi a hria a helama hian min hroina chan tha taka nei in karing ani ati a chulai vela chuan tlangram ang deuh thing mun chin chuan kalpela an malama chuan thlale ram ni om tak chuan va muta a rento na chuan tlang kang omna rama kan lu don ani hi tui kharen deuh ro mi soidanin henglai rama hi chuan tui awang te nia ati a chuan eya an tui thol ken te chuan thun khat veka ram ro chunga chuan an luta a reivak lon kal nuin an kalnal ram lum ziale hreum zia po chu an hreta thuaya rastia chuan thirbel chunga sakkan hian lumati dan tur ka hre thiam tamai vaivut thli han tle le lek pheisela chuan kan nuam salo ngotang hatia nisa le kholum tak noya chuan an kalta zela khothim donin an kalna vaivut po chu lo pan le ta dewa tlang pong te po lo lang le tranta a reivak lawan han kal le a lung huna an luta Indian chona sakor chu a han ti ding ri a lung hun kara chona valuta sakora tangina chuka cowboy pakhat chuan kamit vai nge ka thil mu so tuyani tak tak angem o phur zetina han tia lung hun kara chuan tui fim deuh mai hi lo tling khoma nizungina chun lai chuan tui chu ade zok zoka anmani shroi tu Indian pa chu tong tam lo hlena a an ngai sang ru le a pete meu point gym Indian ni lo chan chuak lo hi kan van ne pui hle ni hi ati chuak ve hiala an sakorte tuyen in tir no chuan meyan chema chote an eita a sadena chuan Indian chu reilo te han bek bora India te bula chuan vakal le a Indian soidanin tu na hian moraga headquarter lam kan pan me kani naktu hian kan vatlen the ring to a kan kalna hi pum pelania keini a hian moraga te hian kem vatleng ma san ni chuan film ko le zola che tanga ya tonia an call box ya imuri photang u atia atu khovar nu chuan an chuak le ta a ram cheng chedeu mai kara chuan an kalta zela khuala cholum em mai sia an shrem tor chok jang khainan tura chuan shrem hun kalpo ka chak vak to lo kong le lam zo ve to jok mai la that jok karing ti in rasi chuan fiam thu a han tho a chumi ni lek chuan an kal le a zana chuan thale ram chunga bok an riaka atuk jing an chuak le a chonulama chuan nim hring omna an thlengta a sadina chuan moraga te kem chu hlavak to lo pete nen thilom dan kan vathli thlai photanga darkar ni ral no kan lo kir le lo ni chuan min jong turin lo thok ve mai don nia helai mun hi sakor nu chianan chuan arem chang berang atia an sakor le rifle ten nu chia an saklam tlanga chuan film khur takin an lon chhota a tlang chi patangin an noilam chuan zu clear thla a rug ru che na mun chuan zu mu theita a tlang lian pui bul thut lai hian in chete te chu lo ding khoma tlang pang chu oi ang reng hle a
tlang kara chuan kong te takte te hi koi chho ngia ya tlang chu avet chuak tre pani in pakhat lian le thafal deuh bik thinga sak hi kem lai taka chuan adinga chu chu muin pete chuan khu Mr. Moraga chen na in ninge turani khu kanom na lampan tum niom takin mi pakhat alo kale atia sadena chuan heta hen local ngei se ka tingot mai alo tia sadena du thu sa mange in chu pa chuan anom na mun chu ron pan ta zel maya an pani chu lungpui phena chuan an biru thuaya chu pa chu lo chho zela anom na zona lo thlen vele nunglama tangin sadena chuan a ngonga avarek ta a anaka chuan pu rukina hantina trong lo hi rang ka chak lukina hlua I tong ero chuan rang ka chak ni lawin suan tlang I hlo nge yang tina lo vauta a apuak ruk le chemte pai chuan lak saka lungbula chuan an thutira sadena chuan tura hian I tong thei to ang tong ngei turin ka du buk cheni el diablo hi khonge om a hantia Mexican chuan senor Moraga chu in lian bera khuana oma athat nge yang cheu a hantia sadena chuan ani mai thei ho engza chiang nge nei a hantilea Mexican chu ameng tal tapa rang zetin so mane a hantia do ta soini ti sadena chuan ring maya anbula kekta slinga deuh mai chu omze nei fe hian han mela Mexican hena chuan engzat mo tin an zot non lea Mexican chuan somhnia nei ke tel lovin ho somhni chi anei atile ta a sadena chuan in chiar tel velo chu itifu shapani meichia chu khoya nge om atita a Mexican chu ameng a hlea makti deuh chuan sadena chu han ena sadena chuan inzinga mi pali intu kinji American nula pakhat an ron hruai kha khoya nge om tina han zot le a sadena rin thu mai ania ma se aring dik chiani pete chuan chupa chu tha tum ni om takina che dan chuan han lan tir ve a chuta jong Mexican chuan in lian bera khona om atita a Mexican chu nimbukara a hruai luta akut leke chu nget deuna phuara an kalsanta a sadena chu kan lo ki le lo choni van duai hle ang chu wangin lo tling taka kan lo ki le theina turin lo tang try fanang che a hanti zuya Chapter 19 An chen te bula ki le in sadena te chuan thilom dan chu an han soya Moraga chuan ramdanga po hote nga ti chuan thresia a hote lo thlen bele mai nan kem chu be an rota a sadena chuan an kem hi ka hualanga Moraga chen na ina tlan khom tir kan tum do nia chuta an tlan lu phot chuan an chen na in kenin kan chor thei thung don ani pani zelin in semila kan sakor chu heta hen lo om sela thei topin kan film khu theu do nia tlan chu tum tu po in mu chuan ka thluk ngei turani midangan vapun lawange atia sadena chuan mishing melan mu ngei lo chuan silai chu met puak lo turina cha le veka ti chuan an vak dar ta sangsanga sadena le pete chu an kalduna kem lan thena lungpui phena tang chuan kem chung chuan thlir ta a Moraga chenai na chuan mian lut tin an chuak jing le a chevel in te zo ka chuan an lut bo zela reife chung chu tu main silai chuan la met puak lawa thok le khata in pakhata tang chuan Mexican alo tlan chuaka a khek vaka Moraga chenai na chuan atlan luta anunga chuan mi pakhat hin a ron zuya chulai tak chuan rifle halo ri thuaya chupa chu athita ngala chuta tang chuan in tina tangin Mexican ho chuan lo tlan chuaka Moraga chenai chuan pan theu maya silai lo ri chiam boka Mexican tren khat chu tu lai an tluwa a trenero chu Moraga chenai na chuan an tlan lut mana sadena le thian te chuan Moraga chen na chuan nai hret zela phen tu rem chang thingbuk le lunglian deuh te chuan phen pa zel boka ma se Moraga chenai kot zol laia an vain lan mai chuan in chunga tangin Moraga ho te chuan du tokin an ron ka mai don sia in hnunglam lungbang sang tak mai chu sadena chuan a han thlira lungbang kara kong te takte om ti lo ramdanga tanga lon ngaina omina hresi lawa chu wangin Moraga chenai in chu a rualawa bo huk mai chu tha in na hreta a khuwa la thim mai don lawa la ngari chu feldon in na hresi lo in chunga chuan pahnih an thi to a tamfein liam an tur to boka sadena te ho aero chuan an la tam hle ani
chu shelo ma se moraga chu ala zam chuang lo a hote va ko turin tlan chora tur sakoran nei to lo ti moraga chu na ria a amai ro chu hote pol khat lo thleng le mai tur anom ti a hretlatani moraga chon pindan lian bera kongkhar pakhat chu hongina han luta achunga chon kongkhar dang alo om le a chu po chu han hong le a chumi pindan chunga chon tonia chu alo thua thutlenga chon a kut an lo phuar saklata inti nei tu takhian moraga chon tonia chu a han en kual vela silai ri shiat mai wanga zam mai lo turin karon thril don cheni an at lu tu ka wangin mithen katten min du lawa in hielan silai kan mang tamai ni mitam tak chon el diablo hian mangai lova an a hle ni ma se el diablo hian mi pakhat chau mangai du ni a han tia lukhum pho pa in na han bungu ya sutama vek chon pui thiam po kan cha to a han ti le a tonia ero chon nang nei ai chon thi po ka thang jok alo ti a moraga chon thi aya thalo le Spanish gentleman nei aya thil poi jok tam tak o masin atia tonia chon Spanish gentleman in tingama mo Mexican apo suak uyang maya doi zepini kanau ten lo thlen huna chon vun pil phungin an vonge yang che thinrim takina tita a chuti taka mu sitna chu moraga chon tuar harati kher maya akut cho hum ruwa ameng sen room maya tonia chon arek lum mayang ti te po hlaude urum ruma moraga chon kan la soi thaleang ati muka pindan atang chon chuak ta a hote bula vatlen chuan ngai tu buai tur dang anei ta sadena chuan an omna in kila tangin moraga te ho omna in chu ngun takina han thleka ngai dan dang anei ta a peten hena chuan ka fai fu vele engma dangai tu lawin in lam hoi zong in silai in lo met pok vak donia kan chen te po kha shil ngal vek ro ati a pete po chu kal thuaya alo ki le wata sadena hena chuan ka shil kim vek to e kan zinga chuan hliam pani emaw chawan oma tuma na me ro chuan om love aron ti a sadena chuan a rifle chu banga han tunga apuak ruk te chu han phoi chin vela ta chuan ring deuh mai hian han fai fu ka marshal fai fu rian riat vele midang chuan moraga te chena lam hoin silai chuan met puak ta chiama sadena chu abiruk na tangina lo juang chuak ngal boka moraga te omna lampanin chak deuina tlan phei ngala chuti lai chuan a beng bula silai mu te chulo wing thuaka ma se engma tilem lowin bangbul chu thleng thei ta rama harsa tak chungin a thleng sha sadena chuan kongkhar bula lunglian fe mai chu han choi kanga kongkhar chu thei to panai na deng ta dot maya kongkhar po chu a chheta maya asir ko atang hian mi pakhathian puak ruk aron rol suak ta a sadena chu ka aron tuma mase sadena chuna vakap masata zoka chupa chu tre thota puak ruk chu thlawina kut chu dom ta vongvonga kongkhar sia chu in chu a chuana tlalu che lawa chuti mai chuna la lu theilo sadena chon voi khat dang lunga ka den le chuan ka lu thei to nge yang atiril ruwa a chen te ko pain kongkhar chu na dewin han deng le a sadena chen te ho po chuan biruk na train an lo chuaka moraga te omna lampanin an tlan khoma sadena chu apuak ruk phoi sa chungin in chunga chona luta a puak ruk chu han met puak mol mola in chunga mi te poina lo ka ve boka sadena chuan apuak ruk ka karu nu chuan apuak ruk kom te chuan mexican a mu piang chu chumai zela sadena chen te ho point chu a chuan an lo tlan lut ve a anin phek chual ta chiam maya anin be ve lai chuan ende chu sadena bul nai lo phei wata sadena chuan moraga hi khonge om lo ti a Andy chona mu big lo thuina lo changa sadena chon zong hal watila thang hilai chu ka chen ten an lo ching fel thei mayang atia an mo takina in be na mun chuan chua santa a pindan changa chuan moraga chu zong in an wak kuala an en vek nu point moraga le tonia chon mu chuang lo chuti lai chon Andy chon chan chaklam chu han thira lungpui kara kalko chon moraga chu han muta a kaukia chuan tonia chu alo pu a Andy chuan ka mai tumina rifle chu han lek chuaka ma se tonia chu ka pala hlau boxi silai chu ala thale ta thuaya sadena chuan Andy thui thleng man chuang lawang ti pain tlang kara lon chona ko chuan tlan chho ve ngala Andy chuan nunga azui boka
yat somni vel tlangan lon chong nu chuan an kal la kong chu alo cheta hle a kong mu mal tak tak po om lovin a in ham kai tok tok ani ber mai a chang chuan han zuan deuh vak ngai chang te po om ani moraga chuan tonia chu puta wangin sadena te ang chuan a kal chak theilowa chu wangin sadena te chuan an hnai chho hret hret zela kena har satta ka wangin tlang bula chuan sadena te chuan an rifle te po chuan nu chia ta nge a Andia chuan tonia khi atlak pui mai ka hlau tak zetani mu sheom po ka ti ni ati a sadina chuan kongchin a hrezoka angai tu om lawang ma se akal chak theilawa kan phange nge yang ati maya an thlang lama chuan silai la renga Mexican in na tanga tlan chuak lai te po an juk mu thei veka sadina chuan helai hmuna moraga ho thei chuan tu man rok le to ngai lawang ati a be seina po anei lian hle ni lungin so khok na laya sadena avada chu lai tak chuan an chak tlanga tangin silai lo ri a sadena dinglam lungbang chu khem hlok maya chunglam chu han en chho thuaya fit somruk vela sanga chuan lung to lot chunga moraga puak rukenga ding chu han huta a tonia po chu kaukia chuan la pu thowa tonia chu ni kho shelo ang mai na zoi vek to ni moraga chuan sadena te pani chu zunuya Sailor Marshal El Diablo hian chenain pakhat chawnei hleinem in hmu le ngai to lo na tura henula hi ka hruai don ani tina zukwan khum vela Andia chuan sadena hena chuan ti thei engma kan nei loem ni tin han zota sadena chuan milo kap zel don tina ni mai a han ti zeta ama vek chuan kan chaklam lung khikar khi han en vete thil che mutlatin kain thria atia moraga dina chaklam lung puikar chungun takin an han en chawa lungpui kara tanga black feeder lo chuak chuan mutamaya sadina chuan black feeder ani khi henglai mun hi a hre chiang em ang moraga khi atlan chiat nge ringin lo chang ani photang atita a moraga din mun pana lungpui kara Indian pa chuk thazel chu an mutheya ani pani chuan an lo thli renga Indian pa po chuan mu chiang thei hle to a Indian pa chuan a chemte se ko a korpo a halawani Film kurze thian moraga chu pan nai hret hreta moraga la chu na thlang lama marshal pani tengo chu ngai to wangin nunglam chu enpo atum chuang lo anin kar chu nai hle ta ti chuan Indian chuan lungarap lumpal ta hlau maya chumi thom hria chuan moraga chuan nunglam chu hoi ta wata Indian po chu moraga dina lungphera chuan a zuang thlata ngala moraga chuan tonia chu ngata Indian pa chu puak ruk chuan a thinta a mase met puak talo chuan Indian pa vom nan chuan a hmang ta hlau zoka sadena chuan a puak ruk chu ka bruak to ni khi kan lo bo zui nga lo kha poi tak zet mai a hantia Indian chu alo thleman hlawa moraga chuan a vom fu lo ni Indian chuan chemte hum chungin moraga chu muang changin a pan nai hret hret zela moraga poina din hun hlau om zia chu hai big lo ni Indian chu tha thuai lo chuan marshal kha lo thleng chho ve thuai don ti po a hre ve si ti chuan a chemte chu phoi chuak ve ta ngala aman mo thlak zia hrein moraga po chuan Indian chu va pan nai ve ta a anin kar chu iat ni vel lekani tawng ti chuan vi tum niom takin moraga chuan a chemte chu chunglama a han lek chuaka Indian pa vom nan chuan a hmang ta thut maya moraga mel ma chu mingo chu ni se moraga chuan a bum chiang hle ang mase black feeder chu mingo ani ve tlat silawa chemte mandan le in bum na chi rang rang chu alo hre ne to emani Indian pa chu amut hulawa chemte lo thlok chu tolson san huna om to lo ti hria in ama chemte ken light chuan alo dang pera a chemte po abung mok maya ti chuan kudruakin moraga chu muang changin nai pheita a moraga chuan hunanga to lo hle ni ti in hria a Indian chu avabo ta thut maya Indian pala chu alo chak kher mai moraga chu nget deuh mai na lo poma kham ko lama chuna pot phei ta ngala moraga chu hantal chiama mase Indian pa chuan an ne ema wangin engma ati thei bok silo moraga chuan khama chuan tlangei doni nen ria Indian pa chu tlak pui ve ngei tawin thei top so in han von be atum ngel thina mase Indian pa la chuan na zetina konga chuan a pom beta moraga chu chet po che tha thei to mang silo amang ang lutuk chuan min that lo la rang ka chaka peng che rang ka chak tam ta ka peng che atita a Indian pala
exam tamai lo I thi thau don alo ti san mai si chuti lai chuan moraga chuan kham ko chu rap to a amang ang lutuk chu chala thlan fi malo bol chuak trak to maya mase engma asot talo a hun top chu alo thleng ta ni tlang alon so chungin sadin ale India chuan lungphera tanga moraga lo tlathlai chuan hua an pia lok lungkara tanga thinglo chora chuan moraga chu reilo te a hanin ham tanga chuta an thlang lama chuan a tlathlale ta a atlang na chu san e ma wangin adam chuak hau lawang ti chu sadin ate pani chuan an hrechiang hle ni chumi nu chuan an chak lungpher om na chuan thleng ve ta shama tonia phuar na po chu Indian chuan alo phel sak diam to a arit phur lai da thlatang mai hian Indian chu hadam le eng thol tak mela pu a amel malian bera tha ta ga wangin azana le aming chena zongjong te po chu bo ta vek ni na ngai ni nge yang sadin an lom thuan thil point Indian pa chu na ngai thadu lova heta omo thalo tlan chu kanom sia midang ron pun nge yang hati a sadin a chona dikani kan ti tur ber kan zo to a ki le watila Mexican zongjong kan he thei chuang lawang ati ve ta a Indian chon ma ashruaya sadin ate lon chona ni lo lam kong danga chona shruai chuak ta a moraga te omna inan zu thleng thla a engki ma lo fel vek to a rento na chona pia han mu chu lom hle a miss dam taka ka mule che chu ka lom tak zetani a han ti a marshal ne na chuan khonge yan mu ram tin kan zonga kan mu silo ati a sadina chuan thilom dan tlang pui chu a han thrila Indian pa chu ngai sang ti hriat tak hian rento na chuna vapan naya eng huna po ma moine pho chon do bole sa lo kalla I mu zelang chiba in bukang atita a Indian chon rento na ku chu lo chela black feeder hillalani Mexican ina vua a han ting muta ama ngai dan chon a thu soi chon thilom dan zongjong a soi fia vekani rento na chon diklo taka ichunga thil ti chu athoi dam ta nin ka ngai ati a sadina hena chon atam jok an thia tlema zong ro chon tlang chuak man ramani helai hian omrei loila that karing sadina choni ngai danang chi bokin Indian pa hina ngai ve ni alo ti a rento na kut chuang muta a iban chuang ti ziange ati thuaya rento na chon pakhathian ka taksa chem te ron thu ru ka tuma ka ban hena tuar ta ni pathum vel chuk kanin hliama ma se tuma na chia kanom lo hlap cho eila kanei khama kan local na lama khan kan ki le wat donia chu chu thaberang hati a rento na thu soi chu sadena poina pom zong takani